soilok to angin tun thlatop lam chu kan active lutuk thei don lawa chu wangin milo hre thiam hram don ania ruri chu senku bula chuan lokalin senku chanchin chu a hriat thu le a hming dik tak po isigami senku ani thu chu aron soya atir chuan makhan ti hmel viau ma se senku chuanin thil kal dan chu a hre thiam le ngal wata Japana ve ngai mi lo an hriat ngot dan kha tuna chuan aron langtana senku chuan khamini khan mihring zong chu an thivek lo ani ti chu a hre chuaka chuan khovel changkang laia hun kha thon thu ang maya in hril chong zel chu alo ni a senku nau panglai huna let le lo kang o senku chuanin thla hi lo en char chara thla chuanin azui zel hianin a hria a in nau panglai nangni po thla in azui tlat chu in inin hreve to thinem chuti lai chuan apa chu lo kalin azui tlat chelo awangai omve alo ti fiama senku chuanin chutiang lamani lo senku pa chuan toifel takin aom na hlae ma chu wangin zui ang chein ishiani kha ati saka senku pa chu astronaut trial an nei tura telve in ma se har satna pakhata neya chu tui hlewani senku chuan khovel pona hanin ka chua chu achak thin em a chumi tura tan po chuan rim takin rocket po chu asiam thina senku pa hi professor launi reng chu ni in astronaut candidate application form chu adong ve a aom zia chu ain exam thei don ti na ni chu senku po chuan alo hu ve wata arang thei ang berin tai ju nen lepami mihring lem chu an varu chuaka athil siam chua thar chu milema a han test ma chuan tai ju a chuan an han test le te a senku chuan apa har satna le chaklo na chu hria in pui ve ngei chu adua an su siam thar chu senku pa hak tirin senku chuan tuya chuan a han tlo tla popa chuta senku pa chu adu wang po ni lowin tuya chuan atal ta chiama tui hlewlama har sanna nei mio wangin chu thil chuan a pui don ani aom zia chu he thil hi tui hleu zirna sut ani ber chu exam alo hun meu chuan senku pa chuan tui hleu chu alo thiam to lutuka lengphar ang che hi ani to mai exam na chuan senku du ang nge in apa chu atling tange nge a chumi tanga kumnga liam le hnu chuan senku pa te chu khovel pona chuan anin kap chuak don ta a chu thu chu a ma ang bokin zonet le lps ate chuanin pek chuale ania senku pa hi isigami bekuya ani a life an pek chualai chuan senku hriat ngei tur chuan thu aron soya senku he video huyen ti ka hria space atanga karon hole hun chuan size lam thil itangkai pui tur thil thatak karon hon nge yang che chu ka tiama che atia senku po chuan ben mizo channel live atangin chu thil chu alo en ve renga chumi hnu chuan senku pa te chu khovel pon lama chuan anin kap chuak ta a senku chuan chu thu chu a thian te alo hril ve a isigami khodin tu chu apa ni thu a soi boka ma se thon thu chu soizo alani lo tlat senku pa te chuan international space station chu an han thlenga chulai hmuna chuan mi pathum hian lo oma anni ho chuan an lo lom hal wata senku pa po chuan in hmel hriat na te chu a han neya a thian pa chu samelani a an kalpuinu pakhat chuan ke hi min hrelo em ni milar cholmang tura million som nga z senga helai hmuna ron kalngat kani hi a han ti vela ani chuan an rama po ni lo rampon thlenga milar zai thiam le pianal mai ani thu chu a soitela chutia a han in soi thei ta ka chuan pubukeya chu asira chuan insum theilawin alo nui waka ithil soidan vel kha alem lutuka ka voi tre palom le alo ti chuaka pafiam thudu ve tak chu ani don hi ani hi zai thiam lar mai lilian alo nirenga a han fiam kol ve lokani kha meiche sam toy zo khi dalia ni a palian pui lo om ve kha yakov ni in a pasalan hi nge ani ve thung hi koni ni in lilia hi alo ngai sang ma tuna po hian lilia tep kol lai chu alo nei kiawani koni chuan lilia hena chuan atepa ahming sain tur chuan adil nge ya pubukuya chuan sang kan nei tha a tepo kan nei to boka tuna chuan he la hi niza chung I han ngai thlatluk tukang hmiang a han ti ya zan alo ni chuan anni tan chuan khoilam lampo chu amoi dang dai khop maya ti chuan an zai thiam chuan vor lilia po chu life in space station atang chuan in azaya lilia zai chu mun sang atanga ngai thla kani a yaziri ha te thian ho po an bang bik lo moi tak maya azai zo hnu chuan samil le piakoya hne na chuan an chung ko chanchin chu azota samil chuan tlangwala ni thua changin abak chu engma a soilem lo
pu bukuya chuan ke chu fapa sen ku ka neya ma se ka thian pa angma jok ani chu ka ngai to lem lo mi fing tak mai ni a tuna po hianin research pui tak anei mekin ka hria a han tia sen ku chuan ram thrang thranga sawa te chu lunga an chang pheu pheu ti chu internet atangin alo mu ve a tuna chuan ani chuan adam na ai ma in engwange ti le khoya tanga lo in tan nge ti chu azong berani a space station a chuan lilian chu mu theilowin alo zaira data azari chu senku pa bakuya chuan lo hre ve bokin alo zom ve ngal zata kadi arnu kalung leng lo ronti phei ve in ani po hi pafiam thudu ve tak chu ani a lilian chu engti ka tanga zai tan nge ani ti te chu azota lilia po chuan phur takin a chan chin chu asoya lilian hi te tanga zai thin ani a asoi dan chuan mi in ka zai an hriata an nui vurvur hian keima hi kalhimin ka phur sot thin ati ni chutia chanchin tui tak maya asoi lai chuan pu bakya chu alo mu thu deya engtiknia ema chuan ka fa pasen ku tan min la zai sak ve nge yang chu a han tia lilian po chuanin rem chu tia atuk zinga chuan samil chuan jeli chu lo ein khol chu alo en fi ameka bakuya chuan ramen o sam taka siam thei chu loking in samil chu eitir nge tuma achan chu samil hi japanese mi ani lawa russian mi ani afa pa sen ku nen tuiti taka an lo ei thin ani wang chuan midang ho po chuan ei vek se adua ei ngei tura adu awang chuan ramen chu a han eya samil chu aron meng phok deuh hrowa bakuya pon kati reng khamo I hmel atang pon tuiti ti chu achiang lom aron ti ve a ma se chu tiang lam zong alo ni haulo samil chuan khovel khu han en ma te u alo ti chuaka khovela chuan etom bom ang tak hi aron puaka ahnua thil hring chuanin khovel chu aron lu khazuya chutia thil thleng lai chuan senku pa te chuan ngai thalo tak chuanin space station atang chuan khovel chu an lo en renga khamini khan thil hring chuan khovel chu atom chuak veka dam kho chuak chu an om aring om lo ani khovel lam chu an ni chuan an zuk be pop ngala ma se tu ma chuan an lo chang let lo ma se van nei thlak tak main senku pa chuan camera pakhat chu azuk hek theya nima sela an thil hmu chuan a thong khop mai stadium chunga mipui om zong zong te chu lunga an chang vek ani ti chu an hmu theya chutia khovela mi zong zong lunga an chang ti an hriat chuan an mani chau chu mihringdam an om to ani ti chu an in hre thiam ve ngal bok pu bakuya chuan chan chuan na thok turin keini hi kan kalangai keini kan tho chualo chuan tuma thok chuak tu tur an om to lo ani chuan space su chu ha in khovela ma let le mai chu tuma ma se midang chuan reman lo ti lo thunga samil chuan khathil kha ron thok le don nge don lo po kan hrelowa chutia kalmol top te chu achi lawang atia lilian samil le koni te chu khovela ma chuanin an chuka senku po engma ti theilowin lunga chuan achang ve ti kan hriat kha anni pathum chuan him tak mai in khovel chu an thlenga ma se an tlak na chu tueni wang chuanin khoya ma chuan an kalson theilo an plan chu a fu chi alo wangin vakov paliana chu alom lo khop mai chutia mihring chukthla pathum tela in engma an ti thei tak si lowa chuan anni chunglama mi te po chu anin hnial trana samil te omna chuan boruak chu tlem tran to in an tho po chu a ha tana mang ang taka an om lai chuan mi pakhat hi long chuan aron inkar phaya chu pa chu senku pa bakuya lekhani in kati pallu tuk o thian te u darkar som chuang kai nga tir wang chu in alo tia vanei thlak takin anni chu an lo tum diklawa wauka ma chuan dalia le vakov chuanin an lo hmuaka anni chuan mihring lunga changlo pakhat tal mu ngei tumin zana chuanin an chuak ngala ma se anni ho chuan an thil du ang chu an hmulawa tuna chuan an dam kho chhuat theinan anni ho chu thataka an tangrual angai ani ti chu an in hria a kumthum hnuwa chuan dalia le vakov te po in fa pahnih lai chu an lo nei to a koni le samil te po an lo in nei ve bok chuminia chuan zai play tura om lo wangin lilian chuan aw moi tak mai chuanin anni chu a oya a zai pa chuan anun hlui te chu a hre chuak uai waya a hla sak lai po chu satluan theilowin atlanta deya lilian kho har taka thu chu bakuya chuanin awa hnema pu bakuya chuan khovel hi chia in hreom ri viau ma se ka fa pa hi aladama engtiknia emo chuan khovel hi asiam thale nge yang atia lilian po chuan pu bakuya in afa pa a arin a nga zia hmu chuan thil engmo tak lo la thing turang chuanin a hreveya ti chuan samil le vakov te thla chu an kal zela
chuan rukna an ni hnuwa senku te nen chuanin anin tong ve thei chawani chu thu chu ni tuna thon thu anga an soi tak senku mosia ang maya chanchok tu tur an lo nga reng chu pon lama te chuan mi pui te chuan an how tu thar chu lo lomin sa te chu an lo eina sa tok hop mai chumini chuan senku te chuan mi pui te chu an zom ve a an hlimin an lom tlang hop mai kinro chuan ginro hne na chuan kan pahni hi chuan ti tur pakha chia kan nei kha hrengreng ta che a lo ti a an hnuk le ta dai ma se thon thu chu an la soi reng thosin na sa tak mai in koni chu adam lawa koni dam doi en turin vakov le dalia te chu mundanga chuan kalan tuma kan lo le to lo ni chuan no pang te hi in lo en koldonia ti in an cha a van doi thak tak mai in koni chu abaural tange ya vakov te nu pa po chu an lo le to lo an om na mun hi clear kar ani a ol sam taka lu chu azung the ni lo ni koni om lo ta ka chuan samil lungleng po chu atap tamaya chutia kho har le sheom taka hun amang reng ta ka chuan samil po chu natna po chuanin alo bei ve le a ahun top dona chuan bekoya le lilian chuanin an om pui tlata bekoya hne na chuan khatiang mel kha min hmu mi asu ke chuan he kovel thalai le kan fa te hlim taka an om lai ba ka hmudu lo nia o nui sang ta che a hantia khamini mihring zong lunga an chang vek ni ya iramen min ei tir kha ka thil ei to zonga thil tui berani a hanti phei chu pubikuya chuan insum chu haratingang mai space station po chu enkol tu an om tak lawa chuan leilama chuan ron tla in aral ta veka hun po chu local vezelin no pangte po chu an mani in an infiam thei to a pubikuya chuan thil engemani chu aziak neu newa ziak le chiar in zirtir an har sat to awangin no pangte hne na chuan an chanchin chu thon thu anga hril mai chu tha an tia ti chuan no pangte chuan an thla le chhongte hne na chu thu chu an soi ve le don ani hun te lokalin lilian chu natna chuanin aron hne ve le a anin enkol na chu a thalo boxi khatiang ang natna thau kha ruri hianin a ve meka ma sewa nei thak takin abula senku chu aom to ani hi ruri chuan senku chu an mani thla tu te thla na chuanin a kalpuya senku tan chuan apa thlan han mu ringot po chu a hreom du viawang le a thian te zong an kal hnuwa po pubekuya chuan a fa pa chu ala ring tlata ma se ama chuan a hmuman don lo ani ti chu a in hrethiama khamini space a jin dona senku hne na a thu cha te kha ala hrenga senku chuan ruri hne na chuan hetlai mun hi keima a enkol lokka duwa a hantia ruri kan hnuwa chuan senku chuan kha kum sang liam ta khan thima keima omin second tin reng chu meilowin ka chia thina sin khonge ithil min lo hon chu ti in amit tui chu atla ve a amit tui te chu thufa in apa in a ring zia te chu angai tu le ta a in ti pachang sau sawa kholama asagiri chu an bu chu in tiran tuma ani ero chuan kaina ni te chuanin katlan che theinang a chan chu thileng mo te te lo hon ru ka neya atia senku chuan engthil chi amo i lo hona ti su ka salel ramatang chuanin alo ti ve a asagiri chuan he kholam pan hian sipei engemaw za chu an local me ke ati chuaka senku chuan local se ni mai lom science hian enge ti theiti kan lo hmuang chu atia